goes a little something like. Milar nih chak ringawt chu sual a ni hran lo va, mahse lar chak avanga mi tam takin thil pawi tak tak leh awm ang lo tak tak an tih phah thin erawh hi chu a pawi tak zet a ni. Chin tawk reng reng an hre tawh ngai lo. Lar khel ro ro zingah pawh hianin a tha lam zawnga lar khel te, a tha lo lam zawnga lar khel te an awm ve leh a. A then hi chu midangte tana hnawksak leh pawi tur ang zawngin lar an rawn khel thin a. A then ve thung hi chuanin midangte tana malsawmna ni pah tho siin lar an rawn khel ve thin a ni. Tun chuma kan ngaihthlak leh tur chu TikToker pakhat, Italian TikToker pakhatin a pi rual zet a ngaihzawn avanga viral leh rawn lar phah ta nge nge chungchang a ni dawn a, lo ngaithla ve leh thawr phawt mai teh u. Kum 2022 May thla khanin Italian rawl thar pakhat, hmel pawh zia pangngai ve tak mai kum 19 upa Giuseppe Di Anna chuanin A TikTok account lamah video pakhat a rawn post a. Mahse chu video pakhat lek chuanin internet milarah a rawn chhuah ta der mai, a viral phah nghe nghe. A chhan chu he rawl thar hianin pitar kum 76 a upa, amah aia kum 57 zeta upa chu nupuia neih a tum vang a ni a, an inhual fel vek tawh lehnghal a. Amah zawk hianin chumi chungchang chu a TikTok account kaltlanga a rawn post kher avangin leh a rawn sawifiah kher avangin Mi tam tak chuanin lar khel a ni an rawn ti a, gold digger an ti bawk a. Chu video pakhat lek hmang chuanin internet celebrity rawn nih ve tum a ni an ti ni. Giuseppe Di Anna chuanin a TikTok ah chuanin a nupui hual a fawp lai te a rawn dah tel a. An inhualna zungbun diamond ngat mai man to tih hriat tak mai mawi em em mai pawh a rawn dah tel bawk a ni. Tin, a caption ah ti hian Diana chuanin a rawn hmang bawk a, Inlaichinna kum tam tak la awh tur inṭanna chauh a ni, a rawn ti tel a ni. Diana nupui hual hi a hming tarlan sak a ni lova, mahse pitar hausa tak mai, Italian sumdawng hausa tak mai a ni tih erawh hriatchian a ni tawh thung a, a hming tak hi chu an tarlan sak duh lem lo a ni. Mi tam tak chuanin hei hi chu in prank na a ni ngei ang an ti hial a, awi harsa an ti. Mahse Diana chuanin hei in prank na a ni lo a rawn ti tawh a ni. Mi tam tak thu tarlan dan hi thu dik a nih ngat phei chuanin in ten hial zawk mai thei. An sawi dan chuanin Diana nupui hual a ngaihzawng nu hi ama pi a ni an la ti leh zel a. Mahse a pi han tih lem ah a nu nu emaw a pa nu ni lovin inchhung tho si mahse inchhung hnai lutuk tawh lem lo thisena inzawm tho si an ni an ti ni. Mahse hei hi mi tam takin thu dik lo a ni an rawn ti ve leh tlat mai a, inlaichinna an nei lova, inchhunna pakhat mah an nei lo. Pitar hi chu Italian mi hausa ve tak mai a ni a, chu zawng chu a ni e an ti ni. Engpawh chu ni se anni pahnih hi an inzuina a la rei lo ni ngei tur a ni. Thla rei lo te an inkawp hnu an inhual nghal a, an hmanhmawh tawh hle a nia nge. Anni pahnih hi TikTok lamah chuanin an lar tawh hle a. Diana-a'n a nupui hual chungchang video a post atanga darkar rei lo te hnuah million views an nei tling nghal a. Rei lo te chungin million 20 chuangin an view hman a ni. Ram hrang hrangah chu video chu thehdarh a ni a, internet lamah a viral chak hle. Mahse, selna hlir an dawng thung a, Beizuitu pawh an ngah hle a, nuihzattu leh trolltu lah an tam. Mahse, lar zual zel na ni tih Diana hian a hrethiam nge ni? A nupui hual nen chuanin couple video te an rawn siam dun ta deuh deuh a, TikTok lamah an rawn intheh lar zui ta hle ni. Gold digger a nih loh thu leh an inhmangaihna chu hmangaihna lem ni lovin, sum lama hmangaihna ni lovin hmangaihna tak tak a tih thu te a rawn sawi fo thin a. A nupui hual chu a rosum vanga ngaizawng a ni lo tih te pawhin a rawn sawi thin. Mahse, tuman an awih tak tak tawh lova, TikTok khawvelah gold digger niin lar a rawn khel ve mai ni an ti ni. Diana lar dan anga lar hi chu an tam tawh hle a, an ni ang ram ram dangah hi chuanin hetiang hi chu larna chi khat a ni deuh tawh ber ang chu an intihhmuh emaw tih mai tur khawpin an rawn tam ta hle. TikToker lar ve tho King Karan tia an hriat lar pawh hianin amah aia kum tam taka upa TikToker ve tho Queen Cheryl tia an hriat lar chu nupui a nih avangin a lar hle a. Anni pahnih phei hi chu an lar dun tawh hle nih kha in hmu fo tawh ang. TikTok-a an larna kal tlangin sum te pawh an hai lut nual tawh. A mipa zawk hi kum 23 a upa a ni a, a hmeichhia hi kum 60 a upa a ni tawh thung. An intawn dan pawh an sawi vek tawh bawk a. King Karan zawk hi kum 15 lek a nih laiin restaurant ah a thawk a, chu restaurant chu tuna a nupui Queen Cheryl fapa ta hi a ni nghe nghe a ni. Chutih lai chuanin Queen Cheryl hi nuthlawi a ni tawh a, fa pawh panga lai a nei tawh. A fapa dawrah pawh vawi tam tak a kal thin a, a fapa dawra thawk mipa rawlthar kum 15 leka upa Kiran chu a hmu ve fo tawh a ni. Mahse chutih lai vel chuanin an pahnih inkarah hian induhtawnna ang chi kha a la awm lo ni ngei tur a ni. Pakhatin a boss nu angin a en a, pakhatin a fapa chhawr lai angin a en ve mai thin a, an inkalpel vel mai mai a, chuti teh luahin an in notice lem lo a ni ngei ang. Mahse a hnuah kum te a han liam a, King Karan zawk chu a rawn in tlangval chho ve ta a, an inhmuh loh vang vang hnuah an han inhmu leh thut a, pakhatin restaurant thawhna thin neitupa nu a ni tih kha a la hria a, pakhat pawhin kum 15 vel a nih laiin a lo hmu ve tawh thin tih te pawh a la hre ve bawk a, tichuan an ni pahnih hmel inhre tawn tawh thin na nana chu an lo inkawm chho ve leh ta a, an lo inbe chho ve leh ta a, mahse an pahnih inkarah chuanin induh tawnna a rawn piang a ni ta ngei ang. An inhmu tai chho ṭan ta a, an inngaizawng chhunzawm nghal ta a ni. Tichuan kum 2020 atang khanin an inngaizawng a, mahse an han inṭhen ve leh zuai. Mahse an inṭhen rei thei lo va, kum 2021 September thla khanin an innei fel ta nge nge a ni. Anni pahnih hian fate pawh neih an duh tawh thu te pawh an rawn sawi ṭhin a, mahse Cheryl zawk hi a upat tawh em avangin fa neih a harsa tawh dawn tih an hrechiang ve tho va. Chuvangin fa lak emaw, Quran-a chi laka hmeichhe dang an fa tur pai tir mai te an duh zawk a ni. Mahse, an fimkhur ve hle a, sum hlawha an fa tur midang han pai tir daih mai chu an ngai ngam bik chiah si lo va, thil tha takah an ngai lem lo bawk a. Tin, surrogate kal tlanga fa nei ho hi a hnuah an intibuai zui fo thin tih te an hriatin an duh chiah lo va, chuvangin fa lak zawk mai te chu an duh ta zawk a ni. Mahse anni pahnih hianin fa an la dawn a nih pawhin thlah pawlh ni thei se an duh a, mi ngo leh mi dum thlah pawlh ni thei se an duh. A chhan chu Shirley fa hmasa te pawh hi thlah pawlh tho an ni a, chuvangin fa an la dawn a nih pawn an fa chu a rawn upat chhoh hnuah an chhungkua a hrang bik anga inhriatna a neih lohna tur ang zawngin tih an duh ve a ni. Tin a unau dangte Shirley fa hmasa mi panga lai mai te lakah chuanin a hran bik lutuk loh nan an ti ve a ni. Anni pahnih pawh hi mi in an troll nasa a, an troll nasat lutuk avanga lar a an ni ber ang chu. Mahse eng atan tih vak an ngai lo va, an troll nasat poh leh an lar a, haters in an beih nasat poh leh an lar emaw tih mai tur a ni. A hmeichhia zawk Cheryl chuan heti hian a pasal Quran nena an inkar chungchang a sawi a. Quran ai hianin ka dam rei vak dawn lo tih chu ka rin dan a ni a, Nangni pawhin in rin ngei tho ka ring a inhriat vek kha. Mahse, amah hian rinna ka nghat. Fa lo la dun pawh ni ila, kei ka awm loh hnuah pawh pa tha tak a ni thei dawn tih hi ka chiang em em a. A naupan daih zawk avang hianin a puitling lo tihna a ni lova, a puitlin em avanga duh zawk ka ni. Tin, falak chungchang pawh hi kan chhungte ve ve kan sawipui tawh a, an pawmpui thlap. Parana nu pawhin a pawmpui thlap bawk a. Ka fate panga kan sawipui vek tawh bawk a, anni pawhin an duh vek bawk a ni. Chhungkaw boruak a tha ve ve a, Quran nen kan hlim em em thin bawk a, chu chu kan tan chuanin a tawk mai ni, thil dang kha chu eng atan tih vak kan ngai lo a ti ni. Thil dang an sawina kha chu haters leh troll tute tihna ni ber ang chu. Tin anni pahnih hian TikTok velah hianin video hrang hrang an siam thin a, mahse tawngkam chhe tak tak nen miin an um zui fo thin. Tin, an inneih hnuah hianin Quran zawk hianin a nupui ang bawka a lan upat theih nan hianin amah pawh a intidanglam ve thin a. Internet user te chuanin Quran hian pawisa vang chauhin Sheryl hi a nei mai mai a ni an ti. Mahse, Sheryl leh Quran te chuanin an sawi dan chuanin mi hausa an ni lova, sum ngah tak pawh an ni hran lo, mi pangai ve mai an ni a. Chutianga a gold digger ang chi zawng kha chuanin an inkarah hian thil engmah a thleng lo a ni awm e. Thlek tur pawhin pawisa kan nei lo an tihna ang ber a nih chu. A, a hmeichhia hi kum 60 hmel pawh a pu lo an ti a, kum 80 chuang hmel a pu daih tawh a ni tih an ti ni. Awle, kha kha kan ngaihthlak zawh tak chiah ang khanin ram dangah hi chuanin internet celebrity nih hi a har tawh lo a ni. Anmahni aia upa daih an pi te rual zet an ngaihzawn avang tiin internet celebrity an inti ta mai a. Tin, social media platform hrang hrangah te sum te an hai luh phah thin a, gold digger an ni emaw, an play mai mai pawh ni se, an lar ve dan kha a ni miau si a, lar a rawn khel emaw khel lo emaw niin an ngai thei lo em em mai a, an ten thin a, an bei a, mahse an beih nasat poh leh an chhuah lar zel emaw tih mai tur a ni. A lehlam lamin eng atan mah an ngai bawk si lo va. Awle, thlirtute, khati zawng kha tun chim atana ka rawn sawi theih chu a ni leh a, inzavai chungah lawmthu ka sawi leh e.